cái này sikul an kal về te khát chu Sâp Ṭawng Thiam na khua kha akolo sim mà primary trunga high school thleng kha bung tlang high school la kan han kal chhuak dap khania English medium school la ngai ti te chu kan ngai to na phalo sim mà primary school la te khan English te kha kan la zir ve lo sim mà enga mo chang kha chuan kan zir ti tu te kha chuan English sentence enga mo te kha chu min han chiar tira hang vel khani maya middle school la ni se Sâp Ṭawng in zir tira la ni chuang lova English subject te kha chu om ve nge ya ma se zir ti tu ten zo tawin an let chuak dapa kan se thiam ve ani maya exam chan na po English subject te po kha ke mani hriat thiam na tanga chan khani lova zir ti tu te not min pe kan bai hat khani maya high school a po kha tiang tho kha English medium la ni chuang lova English subject te chu a oma subject dang po English in kan zir to a ma se zir ti tu ten Mizo trin an let veka kan se Thiama answer exam answer a po khan ke mani hriat thiam na khan kan la chang thiam chuang lova zir ti tu ten not min pe tre kan bai hat char hey nong pang Sunday school la nong pang in chang soi rual tu ran bai hat tiang mai hi ni bai hat mo top kan vong top a om zia kan selova kan ngai to bok lova ti khan kan vunang ang kha kan ziak chuak top kan zia that le kan pass tha ni mai kan no han bai hat te kha bai hat top tak tak ni wang khan kan notebook an zia danang ang kha mi thlai na chama chu mitlar chu phek le lama kai chi ti vel ha kan se chiang em mai ni kha ania awm je semia lova bai hat so kha kan nia English te kha chu atong na hun kha om lo sim zir ti tu ten English in min be ngai lova good morning good afternoon ti vel kha chu kan mang via kha kan Sâp Ṭawng man chun ni maya mathematics vel khan Sâp Ṭawng mo kha oma geometry ten tia algebra khang khan Sâp Ṭawng lo tam ma khang Sâp Ṭawng sentence nge mo kha an bai hat ve kan Sâp Ṭawng hriat chuna ni wang khan khoi khoya ma te kha zon an han soi chuak ve a Sâp Ṭawng thiam kha ang ve ri te khang ga in the thina ni Sâp Ṭawng atong tur khan exposure om lo shrim ma Asia te kha chu le kan lesson te English te lo ni wang khan eng mo chu kan phua ve nok ka diklem lo chuan atong kha chu ngai na om miah lo chu tiang chu nia primary tong high school thleng Mizo school han chua dap chuan khoya ma hian Sâp Ṭawng thiam na tur hi om lo ni tong te chu khoi lama ani maya Sâp Ṭawng mi tong te kha kan sa ve nial no la Sâp Ṭawng in min bia se an soi om zia kan se nial no la ma se chan ve ga na kom lo sim kha hi chi tlat ma sentence pokat phu chok tur po khan au phuram ngoi maya kan thiam chuna kan an soi don po khan kan ril ru khan kan soi tur kha Sâp Ṭawng kan han let kan han translate te tia kan translate zo kan ril kan correct le nge mo le kan han soi chuak ta thin ne Sâp Ṭawng in biang na khovela chuna ngai na om lo sim kan khot lai lu tu khuna kal dok maya kha tiang vel khan ya Sâp Ṭawng hi thiam kha kan chak khop maya high school pol ko bol som kan ni vel chon kan thian pathum vel hi Sâp Ṭawng thiam chak bi kha kan oma pol som vela te kha zon kana in be lui ve nok boka ma se angai na om lovani a har lu tuk tong chua kha dictionary thumal kan siat thar kan chen chia paper banga voina thumal panga tal ka bai ha tang kan tia ti khan a meaning nen kan han ti de utlo ma se thumal meaning bai ha got kha tong theina lo ni reng lova thumal kha sang tampo se mai la bai han mai la aman dan kha thiam lo chon eng mani chuang lo aman than kha ngai sentence construction le syntax te kha kan ji chuan lo chuan thumal nei teu khan om je nei me lo ni
thu malom je kan ria Mizo se chu kan hril thei ma se sentence amani kan mang thiam chuang tlan lo chu ti chuan ki don taila dika ngem eng zo nge ka manang ti vel hang kan buai ni trong chu pop pop English medium school ate chuan le ate takte tangin te tan kala ringkal pop pop Thiam lovin man tam na chuan exposure tam chuan trong te kha alo thiam thei kha lo nia ke ni te ka trong chuan turam ha lo chuan Ngaihna kha om lo ni chu wangin BA te po kha kan han zir thleng ve zo ya Asia lama te chuan exam na te chuan kan ziak ve teu essay te po ma se biak tlak lo kha kan om lo wa chu wan English medium akal kan pol zat ang te kha chu kan tluk lo na sa ni Sâp Ṭawng a chu biak tlak kha kan ne lo wa nam dang Sâp Ṭawng ne han be don la kan thumal bai hat sa kan an song khoma anh khai man chi kan ngai tur chung khan khuat lai vek chu vai te tang English medium school kal zir chok khat chu kan ot le kan tluk lo le ni